Lalpa Lalpa hlauhna nena tlem te nih chu tam tak neia buaina tawh ai chuan a tha zawk. Tukin chu thu leh hla kan nei deuh teh ang. Tun hnaiah House Proceedings chungchang hian a tha lo zawngin sawi hlawh ta viau mai a, tlangkam titi leh social media lamah House chhunga member te conduct in sawi bawrh ban a hlawh ta deuh anga ngaih theih leh Speaker pawh House control tha tawk lo a sawi a awm dawn dawn ta fo mai hi a lungchhiat thlak ka ti hle a. Tun hma zawngin he House inrelbawl dan hian fak a hlawh thinin a thang mawi hle thin. India ramah chuan tha filhawr lak anga sawi kan ni thin a ni. House proceedings hi TV leh social media lama live a pek chhuah a nih hnu hian vai ho tih dan kan entawn ta maw tih mai turin member ding lai tihbuai hrim hrim duh vanga lo au buai te, hun pek nasa taka pela thusawi luih te, Speaker address lo a direct a member dang han in address mai te leh thil dang mawi lo tak tak hi a thleng ta fo mai a. Heng te hian legislator te tana zawm tur Handbook for Members ina member te awm dan tur a sawi section sawmpangana a a tarlan te kha a kalh tlat a ni tih kan hriat nawn leh a tha hlein ka hria a. Chhiar nawn leh theuh turin ka ngen chiu a ni. Member te hian right chu kan nei teh meuh mai a, mahse kan hriat tur pawimawh deuh chu heng right te hian responsibility a keng tel tih hi a ni. Right kan nei e tih vanga mahni mawhphurhna theihnghilh thak a, House chhunga sapatal hi a rem loh mai bakah he House leh mipui zah lohna lian tak a ni. House chhunga member te conduct tur ka beisei dan leh House zawmna kengkawh tura hmalak ka tum dan hi ka maiden speech bakah session tin deuh thawhah hian ka sawi thin a. Mahse bengkhawn a hlawh lem lo hle in ka hria. Ka han sawi tak member te conduct duhawm lo tak te khan he house dan leh kalphung anga a lo neih a kalh mai bakah session hun chhung a ti rein officials leh mipui te tan harsatna a siam fo thin a ni. Hetiang a nih takah chuan he house Zawmna tuai thar leh vawng him turin a hnuai mi ang hian hmalak a thain ka hre ta a, member te pawhin min remtih pui ka beisei a ni. A pawimawh hmasa ber nia ka hriat chu member ten kan sawi a hun pek kan bawh pelh nasa lutuk thin hi ni. Member te hun hman zat tur hi ka rawn hmasa thlap thin cheu a, kan pawmtlan ang hun bituk kan ni a. Tunhnaiah hei hian ngaih pawimawh a hlawh lo hle a ni tih chu mitin hriat a ni a. Member tena kan remtih tlan ang time limit kan siam zawm duh lo member kan awm ta fo mai hi address tul hle a ka hriat avangin hetiang hian hmalak ni se ka ti a ni. Tun chinah chuan warning warning bell leh kan hun tawp final bell a rik hnuah member ding lai tena thusawi kal lai laklawh floor Tibuai thei a awm avangin minute hnih kan inghak ang a, chumi hnua a thusawi ti tawpa a thu mai lo a nih chuan kha member kha a mic helam atangin kan off sak tawh dawn a ni. Member ten kan right anga thu kan sawi hian hun pek kan nih chhunga kan sawi zawh hi kan responsibility a ni. A dawt leh ah chuan member pakhatin phalna hmua thu a sawi laiin member dang ten kan tihbuai fo thin chungchang hi ni. Thusawi tura member ka kohin thu a sawi laia member dangin thusawi thei lek loa kan lo Tibuai thin hian House dan a kalh a ni tih hriat nawn a tha hle mai. Hetiang thil a thlen hian kha member thusawi lai rights kha a tibuaitu khan a bawhchhiat sak tihna a ni. House a rorelna hun a tul lova khawhralh a ni a, tul lo a sum hun leh thla senna mai a ni a, ram tana kan inbuatsaihna a tibuai thin bawk a ni. Point pawimawh clarify tura han zawh lawk ang te hi chu thil awm lo pawh a ni lo a. Mahse member thusawi lai tih buai hrim hrim tum ni awm taka a sawi lai a lo din sek hi thil tul lo leh tha lo tak a ni. Hetiang hi kan vulh zel a nih chuan Vairam ang maia rorel hlei thei loah kan inchhuah mai ang tih hlauhawm ta khawp mai. Chuvang chuan heng thil hi a thleng leh a nih chuan Member thusawi lai tibuai zawnga member rawn tawng chhuak tu mic kha helam atangin off sak an ni tawh bawk ang. A dawt leh ah chuan house chhungah member ten social media a mipui kan play ta lutuk ni awm taka han chet vel chungchangah hian member ka rawn duh cheu a. House proceedings live a telecast a nih tak leh a hnu lama member te chet dan video a en theih a awm tak avanga member ten hnam dang legislator te tih dan entawnin mipui hmuha intih lar leh mipui hmin tumna tawngkam tui tam kan tum tak luatah hian House dan kan bawhpelh thin niin sawi a ni ta fo mai a. Hei issue address tur hian member ten engtia hmalak nge tha kan tih? House proceedings live a broadcast thin hi kan ti tawp rih mai dawn em niang? House proceedings record atana video coverage hi chhunzawm tho in live telecast bik hi ti tawp mai ni se tha kan ti em? Hei hi chu tul em lo turah ngai ta ila. Ka thusawi tih fiahna atan thil thleng pahnihkhat han sawi ta ila. Chungkhat kha kan member zawm tak pakhatin a ngam tlakah hming te pawh ram lam ri ta ila. Member zawm tak khan Pu Nguna, Pu Singualin chunga member zawm tak zunram thiar rawn lut mek hnenah Pu Ngun kha i awm loh hlanin chhim lama mi chumi kha mi kha kan ti fel mai nia aw a ti a. Ani lah chuan chhutna rem pahin a tha lawm a ti ve mai bawk a. Fiamthua lahin khatiang tur a ni lo ve. Chair rawn address hram ula nangmahni inkara inbiak fel mai chu a dik lo ange tiang deuhin ngenna ka siam kha a ni a. Tin, hei hi chhunzawm a la ni fo mai a, tun hnai deuhah pawh member pakhatin in sorkarin in ti lo a tih ang chi te, chutiang chuan in tih vang alawm tih te, Mahni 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 infak infak suh u, thawk mawlh mawlh rawh u han tih ang chi te. Khang in han tih tawngkam hi hmang lo hram ila, an tiin third person in in address hram hram ila tih kha kan in ngen nawn leh ni se. Tin zawhna leh chhanna hun a bik takin zawh belhna hunah hian A zawhna zawt ta mai lo rei tak han sawi kual, han peh hel kual a hun rei tak tak khawhral te hi thil kalphung niin a lang lo a. Tin, Minister chanvual chanpual tho alawm tia zawhna original question an inpersan lutuk department dang daih leh duh lai laiin zawh te hi pumpelh hram hram a tha khawp mai. Tin, keimahni ir awm chhuak ni lo. Pawn lam atanga thuziak ken luh hi Speaker emaw Chairman emaw remtihna lo chuan chhiar chhuah a rem lo a, phal a ni lo a. Kan thusawi tur tifiahtu tan kan duh anih pawhin chair remtihna lak hmasak tur a ni tih pawh kan sawi thin. Zawm a hlawh teh chiam lo hle a ni. Member ten zalen taka kan rights kan enjoy theih nan ka theih tawp ka chhuah ve thin in ka inhria a, a chang phei chuan mipui lam atanga dem te pawh hlawh lek lek khawpa zalenna kan in pek chang te pawh awm ve nia. Chuti chung chung chuan tluang tak leh kan ramin hma a sawnna tura tluang taka session a kal theihna a nih beiseiin member te hriatthiam in ngaihna laiah ka hrethiam thei viau chuin ka inhre bawk a ni. House decorum vawnhimna atan leh. Roreltuten kan ram tan hlawk zawka ro kan rel theihna atan hetiang thu han sawi a ngai ta hi ka tan chuan a nuam em em lo a ni tih min hriat sak ka ring. A tir lama ka sawi ta ang khan kan house in relbawl na fak hlawh thin hi kan chham nun hram hram a pawimawh em em a ni. Kan hunah house zawmna vawn him a hmun hnu hma mawi tak kan hnuchhiah hi kan zavai a mawhphurhna a ni. Hei hi kan house leader duh dan pawh a ni e.